Aw, hei tung tum chu i sipai Assam Rifle ah vai kut tuar vanga thi kan riak dawn a, ka riak tur hi kan khua mi ngei a ni a, ah Buhban khua a mi a ni a, kei pawh Buhban khua ka ni a hei ih Pu Sanghminga a ni a, ah ka pa te ho nen hianin inchhungkhat kual vek an ni a, tuntum chu kan react ve dawn ang hei ah engtin nge thu chiang zawk te ah postmortem te engtin nge thu a in vir chhoh dan te kan khawtlang ah kan branch uai kan kan khawtlang a kan branch yma ah president an kawm dan te ah kan en chho dawn a tichuanin hei amah hi nupui nei lai a ni a an a nupui neihna pawh a la rei viau lo a chuti viauin amah hi kum 35 a ni a sanghnih pariat khanin ahh Assam Rifle hi lut a tunah kum sawmhnih leh ahh a kum 17 a service ta a tichuanin ih tun kar chho vel khanin ahh a pi a boral a kan khua mi a boral hianin hemi boral a pi rawn a pi boral rawn vui ve tur haw lampang tur kha a ni ta ah postmortem ka lo hriat dan chuanin vai kut tuar a thi kha a nih hmel a chuvang chuanin ah report kim chang te kan en ho anga kan thlir ho dawn a ni a than a tla khawp mai a lehlamah chuanin ah keipawh hi min deng ve dawt tho a hei tiang vel kha umm kan nuai chho nghal ang aw. Vawiin hi Khuangchawi thla ni 19 kum 2025 Pathian ni nia kan channel thlirtute duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vanduai thlak takin Pu Sanghmingthanga, Sanga, kum 23 Assam Regiment tanglai nupui fanau nei lai chu Guwahati Rail Station-ah a ruang hmuh chhar a ni a. He mi chungchanga thil thlen dan chiang zawk hre turin tunah hian Buhban Branch yma President Pu Lalhmingkima kan be dawn a ni. Pu Makim chibai le. Aw chibai le. Tha a kan thu hriat kha tawi khawp mai a inveng pa pa fel tak mai nupui fanau nei lai Sanghmingthanga kum 23 mi lek mai kha sipai tanglai thiin hmuh a nih thu te kan lo hria kha kha engtika thil thleng nge engtiangin nge thil thleng in hriat dan kim chang mipui hriat turin report min pe thei em? E ni maw aw. Hmasa deuh hlek atangin han sawi ta ila. A pi hi ni nga ni khan a boral a, chumi a thiahna avang chuan leave laiin chhuti laiin a rawn haw tur a kha a ni a. Amah hi pa fel tak mai a nia. Khumi Guwahati a rawn thlen khanin a chhungte pawh a rawn hriat tir a, chuan zanah khan dar 10 leh minute 13 vel niin ka hria a ni biak hnuhnun ber a kha an han sawi hmang hian khat atang khan a chin hriat lohin tikhan a awm ta. A tukah pawh hian an phone an phone a mahse a phone kha pick up tur a phone tlang theih ta miah lo ta. Railway an sawi dan chuanin Guwahati khaw pawn deuh hlek a, khaw chhung mai leh khaw chhung lo deuh hlek zawk a rail station bul Kamakhya Railway Police huam chhung chu ni awm a, khati lai velah khan a ruang khan chhar a nih hmel a. Chu chu an ni khanin Police Station ah hriat tirin Kamakhya Police Station chuan GMC Hospital ah an va dah phei a ni a, chu chu a tuk zan a pi kan thlahna yma kan ralna hun kan hman zan tak a nia, kan hman lai khan a thi tih kha an rawn hriat tir ta. India ram intihhlimna platform rintlak Bajili hi Sunny Leone leh Nusrat Jahan cheng 3 sawnglai dawng theih a hmasawn i duh chuan kan affiliate program zawm la 50 thlatin commission i dawng ang. Comments a link hi bet lam awng lovin Bajili zawm nghal teh. Hmasawn i duh chuan kan affiliate program zawm la 50 thlatin commission i dawng ang. Comments a link hi bet lam awng lovin Bajili zawm nghal teh. A pi kan thlahna yma kan ralna hun kan hman zan tak a nia, kan hman lai khan a thi tih kha an rawn hriat tir ta. Zirtawp zan a ni maw? Aw, zirtawp zanin kan hre ta a ni. Kha ah hetilaia Mizo Welfare hruaitute kha hetilai kan Sub Headquarter Vice President Pu Avunga hian an Pu Kel Thangvunga'n an zu hriat tir nghal a. Anni pawn tlan phei nghal a, GMC Hospital ah zankhuain an buaipui a, a tukah nilengin an buaipui leh a nimin khan post mortem a ni a, chuan tunah hianin buhban rawn thlen rawn tlan chhohpui mek a ni a. Chu chu zaninah hian kan tlaivar pui ang a, zaninah kan tlaivar pui ang a, naktukah hian dar 11 a vui kan tum a, chu chu kan han hriat theih dan deuh kan tlangpui chu ni deuh mai a. Puma kem khalai kha maw? A ruang an hmuh hun vel tak a kha dar engzat bawr vel nge? Chuti lai tak pawh chu ka hre thei mai lo deuh a maw? Nangin a chin in hriat a kha chun zirtawp kal ta zan ami vuina a pi te a pi khawhar in in leh pui lai khan a ni ta tiraw? Tlai tlai lam nge ni ang maw tiraw chet? Nia kha kha chu a hma zan chiah ninga ni zan khanin. Khawi atangin nge rawn kal? Amah kha khawi a post? Aw a post tak pawh hi ka lo hre lo. Guwahati a rawn thlen tawh thu te a rawn hrilh a chuanin thimhlimah hianin a pu a a pa nau nupui pawh hi kan inah khan chaw rawn ei a, chumi pawh chuan an inbe mawlh mawlh a, mahse zan dar sarih leh minute 13 vel bawr a kha a hma zan ninga ni zan a ni chu, chu chuanin an inbiak hmun ber chu a ni ta, hetilaia chhungte nen chuan. A tukah khan nilengin call an tum a, vawi eng emaw zat an call a, mahse a phone a kha a insuih sawp zel ta sia. Chuan a zan dar sarih vel bawr, dar sarih leh chanve vel bawrah a thih thu khanin min rawn deng ta a, kan hriat dan chu ni deuh mai a maw? Chulai chu Puma Kim amah kha eng ang chhungkua nge kha a nupui fanau nei lai tih te kha kan thu dawn dan a nia a ti kem. Aw dik e, a nupui a nei a, fa pakhat an nei bawk a, mipa a nia, a la lian lutuk lo va, a kal ve thei tawh. Kum zat, kum thum, kum li vel bawr te chu ni ve mai thei. Chuan Bethlehem-ah khuanin an awm a, a nupui te chu a dah hrep a nih chu. Chuan heti lai Buban chuan chuan member ni lai mek a ni amah pawh hi. Chuan vawi hian inah hian kan tlaivar pui dawn a ni. Chulai chu e a lainat awm hle mai a, tin a nupui fanau te pawh chu an inneihna kha a la rei vak lovin a rinawm a, fa naupang te mipa naupang pakhat nei an ni a, mihring nun hlim chhoh vang lai maw chhungkaw din tan tir lai te nia lainat awm hle mai a. Tin kha a pi Ruang a pi boral vang a rawn haw kha a nia, a lainatawm leh zual an chhungkua vanduaina a thuah ni hle mai tih kha rilruin a vanduaina tawk chhungkua te an lainatawm zia kha a ngaihtuah loh theih lo va, thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh tih kha kan sawi duh a. Tichuan Puma Kim, khu lam atanga thu in dawn dan ten amah khatiang anga han Thi ruang chhar han ni tawp mai a kha rinhlelh awm awm ang a ruang hmu te sawi dan ang emaw hriat in nei em? Eng emaw thil awm thei a ni em? Mi uar te. Mizoram Guwahati Mizo Welfare lampang hian an buaipui nasa a ka sawi ang khanin ni te pawh kan bia a, keimah pawn eng nge rinhlelh tur thil te awm em tih te A lu ah hian chuanin hliam a tuar a, chuanin a bak han thihna tur em em vak chu a awm lo a, mar chu a lu a hliam tur hi chu a kak zau ve deuh hret a, chuan ti ni mai a, bak chu a taksa ah pawh han lang lutuk chu a awm lem lo a, a ngal vel te chu pil ve ni an tih te chu an sawi a, kan hriat dan chu ni mai a, anmahni pawh kha ka result thin a, postmortem result hi a chhuak tawh em ka hre lo a, nimin ah khan postmortem a nia, chuan anni pawh khanin an hre thui vak bik lo khawp mai a. Te pawh a Mizo aiawh kan ni a, Mizo hnam aiawhin heti laiah kan awm a, engmah sawi hre chu te pawh an tian va zawt chik ve viau chu ni awm a. Amaherawh chu a thih chhan chu chu ni e, chutiang anga sawi sak hnu chu ni e maw? Khati ang taka kha chu i anni pawn an hrefiah thei chiah si lo chu ni hmel a. Test kal lai mek te ania, FIR te pawh kal turah chuan kan ngai a. Chu chu han sawi thui viau tur khati laiah khan chuan ka hre lo khawp mai. A Mizo welfare lam tan pawh khatia nge railway police te atangin Mizo a ni em tih rawn finfiah teh u tih ang emaw kha an ruang dahna a awm hnuah khan an hre chauh emaw te kha nia maw? A hma va enfiah ngaihna te kha awm dawn bik lo va tiraw? Nia, kha kha i china ka sawi ang khanin Sub Headquarter, Saitual Sub Headquarter yma Vice President Pu Kela Thangvunga hianin i Kutilaia Puma Enga te ho kha zu hriat tir a, Mizo Welfare Guwahati te an ni a zan a zanin an tlan phei nghal a, chuanin a police atang pawh khan an hriat tir chiah lo chu ni maithei. An dawnna taka chu chu Pu Kelalthangvunga hnen atang chuan ni ta helaiah thahna kan hman lai a ni pain a rawn hmang ve a, tia inhriat tir a, ani pawh va buaipui nghal kha chu nia maw. Aw, khalai kan sawina chhan kha chu a welfare hruaitute tan pawh a hmun hmaa an va hmu theih bik lohna lai a kha awm tlat mai a, chu hriat kha tlai ve tho chuvangin chinchang an hre thui lutuk bik lo dawn a, an bem awm lo ve tih lai te kha kan sawi duh deuh a maw makin a pawi hle mai a kha vanduaina rapthlak tak mai tih lo thei lo a ni a ni e, engpawh ni sela postmortem result te hriat a nih hma chuan hetia han ngaihdan maiah chuan sipai tanglai kum naupang te Assam Regiment kan tih te rawh khatiang ang rel ah pawh zin thang tak mai vanduaina an tawk a kha chu ngaihdan rin thu danah chuan mi kut tuar a ni thei ang em aw tih kha rilru ah lo lut deuh a chuvang a nia kan zawh chik deuh hlek che maw ni tan pawh hriat ngaihna a lo awm lo a i sawi vek tho a. Amah ka rilru ah kha lai te kha a lian ang reng a. Chutiang lo zawngah chuan enge khawtlangah te in lo hriat danin amah kha hei sipai te chu ruih theih thil ti lo tura ngaih an ni ta a. Kha kha enge khawtlangin a sawi mawi lo chin tih ang deuh eng emaw kha a awm hran lo vem. Awm hran lo e, amah hi a paze tha, paze zawi deuh mai hi nia. Hei sipai ah pawh hian kum 15 vel a service tawh em maw? A tleirawl te atanga sipai a lut a nia. Nilaiin regiment ah an thleng a tikhanin amah pawh hi tia rawn haw pawh hian khawlaia buaina han siam emaw, mi tana hnawk saka han awm chi hi ni lo a, kan chang tha tak, paze zawi tak a. I tawng pawh tawng tam lem lo, mi phuat thu pawh sawi lem lo ang chi pa that ve pangngai tak mai hi nia. Na kan ui khawp mai a kan khawtlang pawn. Chuanin ruih theih thil han ti emaw, damdawi te emaw khatiang ang han ti chi kha chuan a ni lem lo. Sipai te an nia, a lo in zeuh a, sipai te chuan an lo dawng a, han in zeuh zeuh te chu nei ve mai thei a, tih lohah chuan khawtlanga hnawk sak a maw ka ti ang a, mi tana han hnawk sak chi kha ni lo a, kan chang tha tak paze zawi tak a ni. A ni tak chu ni e, khatiang te kha chu sipai ah pawh An tang rei thei lo hrim hrim bawk a maw? A chiang sa reng a chutih rualin eng emaw thil awm ve palh thei a ni em? Tih te pawh zawhna awm thei a, chuvangin i aw kha ngei han hriat kha a thain ka tia mipui tan maw? Pa tha tak mai, pa fel tak mai a ni tih kha a chiang a. Tin, a pi thihna ngai pawimawh a khatiang a rawn haw chho kha a ni a, rilru a khawih hle mai a, an invanduaina an tawk ve leh an chhungte vanduaina a thuah hnih em em mai a, an khawngaihthlak tak meuh lo tih kha uar takin kan sawi ve leh duh hrim hrim a. Tichuan, Pu Mawite, report min pekah khan han sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi leh duh hrim hrim te i nei em? Aw, ni e. Hei, kan khawtlang inchhiat kan tawhna chungchangah hianin Mi Sub-Headquarter YMA hruaituten ka sawi ang khan min buaipui a, an chungah lawmthu kan sawi tak meuh lo a. Tin, Guwahati-a Mizo Welfare te hi kan tibuai nasa em em mai a, zanah an tlan phei a, an va menpui a. Tin, chumi mai bakah niminah pawh ni lengin dar. Postmortem hun chhung zawng zawng mai bakah heti lai atangin a nupui leh a pa te an tlan thla a, chung zawng zawng chu lo buaipuiin khuti lai nileng a hun an hman mai bakah Mizoram House-ah te thlenna chawpchilh taka tlan thla nih vangin an remchan mai loh avangin khuti laiah an lo mikhual a, nizanah te pawn menpui a, a ruang pawh hi In la chhuak duh nih pawn Mizo welfare in kan buaipui vek cheu a, kan menpui ang cheu tih thlengin an min tawng thlamuan a. An chungah hianin lawmthu sawi chian lo kan baiin kan hria a, tin a thawhpui a thawhna Assam Rifle lampang te pawn theih tawpin an buaipui a, ama post hmun atangin a guard tur, a escort tur an tir a, hei buhbanah te pawn rawn hruai thleng dawn a ni a. Tin, hemi bakah Mizo mi tam tak min lainat tute chuti lai a lengpuiah vawiinah hmu a ni a, khut Mizo chuti lai a lo hria zawng zawngin theih tawpin min buaipui a, chutiang zawng zawngah chuanin Vantawng Official Kal tlang hian lawmthu kan sawi tak meuh lo a ni tih kha kan sawi duh a ni. Umm. Khalai tak kha Puma Kim i Assam Rifle kha in ti zauh khan ka hria a. Aw. Regiment zawk a ni em? Aw aw. Assam Regiment zawk a ni. Leh kha kha a ngaithla tu ten an thusawi dan a va inmil lo ve tih palh takin e khawtlang hruaitu fel tak mai kha Buhban Yma President kan rawn be fuh hlauh che kan lawm report felfai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw kan lawm e ni pawh le. Thupha han chawi lawk duhna kan nei a, Pu Sanghmingthanga, Sanga, kum 23 van duai thlak taka boral ta hi Assam Regiment ina tirah thu kan dawng a, amaherawhchu a kha a chhunga yma President nena kan han inbiakna ah pawh Assam Regiment a nih thu Kha kan han sawi a, hei hi chiang zawka thu kan rawn leh danin Assam Rifle zawk a lo ni a, kan tihsual palh liau liau, kan hriat sual palh, information kan rawn sual palh a ni a, tiangah hian tihsual palh a awm ve thei a ni tih mipui ten min lo hriatpui kan duh a, thupha kan chawiin in mi hriatthiamna sang ber a chhungte leh he kan channel ngaithlatu mipuite kan han dil tak meuh meuh che u a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan.